ang irin chuan pathian ro puizia I hmuang evangelical share TKP Thiltlang unit sang ni som ni pakhat chuan jam ke chu Ṭawngṭai turin ka in petlata sam za pakwa changli jebeja ministry ti ni a chuan te he usap upala puwang ate bel chiang sap upala puwang ate harna centenary lung la ref FW7 civic sap upala Reverend JH Loren pupuanga ni te try na in chang ni a hey van ming te Ṭawngṭai na in Thiltlang ani ai hi chuan Ṭawngṭai na in satu BLBMP na thial not te ki Ṭawngṭai na in tho kha jong ha ro se report pek the